giveaway le offer thadeu mai ganon nei dona ti chuan kan giveaway le offer tur hi video a he ganon soitel dona tin build tur kan nei boka kan build tur le kan offer tur soinan soifianan hian back story ti mai ang achan toite ron soi telangai boka ti chuan video hi lo en zo tan chuan giveaway tur kha a hriat theih dawna caption tih vel ama pawh hran pa kan dah dawn lo nin van nei dawn ni lo en uluk tan chuan ti chuan hei voina AMD le Intel CPU changkang ve tak tak pahnih kanon build dawna DDR5 build ve ve ni dawn boka tin hetain hmuang hian tunlai graphic card chuak thar ber pawl RTX 5050 in ang chia kanon hmang dawna tin a specs dang zong zong pawh hi in ang theiang ber turin performance in thlau lo box hi ma se Intel le AMD khalai te chau kha sang turangin kanon build dawna chon aman pawh hin ang vio dawna ni chon voina kanon offer tur hi kan soifia dawn chuan tunlai khovela computer market kan soi photangaya ta chuan tuna hian India Mizoram chau pawh ni lo khovel pumpuya memory shortage kan nei mek ani kan ma chhon meka RAM le SSD mana to lutuka sanga man vela DDR5 16GB kan le thin te kha tuna chon sing khat sang sari tang sing nin kar te ni to ta ni omje just tu sing khat sanga velin amman kha updor ta ni kha enge thlen chan ti chuan SSD te ponga tinge to na chan ti kha toy te in kanon soifianga omzia chuan AI company lian tak tak anon oma ti chuan Meta AI omboka Open AI sang ma tiang ho khan supercomputer kan ti me an mang ta ni kha tiang supercomputer ho khan ki ma ni ang deuh tho hian RAM ten lo mamo ve a processor te pon lo mamo ve a ti chuan storage an mamo bok ta ni ke ni computer high end build anga chuan in DDR5 a po 64GB te hi kan build san pol an ni ta 64 chunga chon 128GB mang te po tem te chu kan omang Mizoram ma po ma se tlang 0.32GB te hi kan mang ta ni AI company ho a chuan in an computer lian ho a chuan in GB kha atok ve talo ni 16 terabytes ti te 16i sang te pon ning chu terabytes chu sang to lu to ni tiang kha RAM a pon mamo a tin storage a han tingen mamo tam kan ti chuan AI hi self learning mani injir thil injir zel thil thar hria injir chop zel ani wang hian a thil hriat thar le thiam thar te kha ada thana tur amamo le huna vai ava hai le zung zung the tu storage kha mamo bel ta zel ta ni chu wang chuan in a hlom lian pui puin RAM te SSD te storage shim kha an company ho khanin kan leina thin ho ate Crucial ate SK Hynix ate Samsung ate mun sang aniang chu a khan an val lei tan vo order ta ni ti chuan company lian than khat nen phei chuan a lian ber pol pathum nen phei chuan in long term deal ten sign to tuna hian chu wang chuan in tunlai kan buaina he price sang hi ala tlamei mei don ri lo ni chu long term deal an sign ve te chawa chu wang chon niam lama pan don lo la sang char za do ni tin zanga te na sanga chen khada phei chon in ni kha chung in sang khat ten na lo sang man thin ni zan kha chung lek ten chu wang chon in tuna kan build tur po hi kanon sei du chu tunlai price san lu tu ko wang hen kini po kan market effect a insalte po hara giveaway nei po kan chak lu tu kan lian tham deuh ni kuma kan tiang po ma se kanon ti thei do lo ma se kan ti thei chun tur chu offer on siam hi ni don ta ni ti chuan kan offer on siam tura chuan tun lai red ni lo in tun ma red in DDR5 system kanon build on Intel le AMD a
ti chuan a rate hi in lo ri sanga ti chuan kan comments a Intel kan build na hi a rate in rin dan kan zorna tur in rin dan in lo comment anga ti chuan AMD po hi chu thiang thoin kan zorna za tura in rin khain ron comment anga a comment dik tan cheng zanga kan pe don ni pakhat ve vet kan thlanganga I comment dikinom chung pakhat aya tam comment dikinom ani chuan thum te po kan voranga cheng zanga ve ve comment a risk dik tan kan ron pe don chau ni chi chuan chu kan soi tong khan kan build tur te hi RTX 5050 pahnih kan hmang dawna inang che chen ti chuan RTX 5050 po hi review pa ngal kan dua a chan chu RTX 5050 hi ala lar lutuk lawa ma se tuna hian RTX 3060 ti te 3060 Ti te 1080 Ti 11GB te po kan te khati ho song song ai khan ron chak to ni amman atlom amman hi ato lo lutuk boka tin tunlai kan ngai san VMM pakhat po RTX 4060 te po ni 4060 iPhone achakani paper a phei chuan chu wang chuanin kan review pa hal dona achak rengem engang takin nge chak tin a price ne na phuem ti te po kan on sei dona chuan kan product man tur kan parts man tur te po hi close up a uluk takin in lo enanga online te pon lo chhut ula in du na atangin tlom theina berin rin atang pon a price in lo chhut anga ti chuan comments a engzat nge ani in rin in ron type anga in rin dik chuan cheng zanga in dong don ni ti kha min lo hriat sak le don ne ti chuan voina kan man tur a hian a hlui a awm lova thar vek kan on hmang dona engkim hi sil pek vek an nia chuan cabinet point ang chi chen kan hmang don ani tiang kha mi lo hriat sak anga ti chuan PC build sa hi ni pahnih pathum vel kan nei to a Amaris a hian chu po nakuma phei chuanin tuna kan build sang te po hi a aina la to zel don ni computer lei thar duin omani chuan gaming PC te PC pa ngai pon ni se lei thar duin omani chuan tuna han lei hun ani a chho char char don amani sang hi song hi pasari kum top vel thleng aman hi ala sang tura ngai ani a tin mobile phone lei du te pon share tur chu electronics mobile phone te po storage mang thon ni a ram nei thon ni chu wang chonin ani po mobile phone po effect chho dona aman sang chho don mobile phone in lei du ni pon tuna lei hun takani chon laptop te po to chho vek don o chu wang chon khomong loin poisa kan neya kan ngap don ani chuan kan hak sualang tuna hian lei hun ani kan build nei sa te po ron anula ni som hi teng hi kanin hong dona chuan voina kan build tur hi chu tun kum chung amman hi kan fix anga ti chuan tun kum chung a ron le amoron line om lo ni chuan nakuma chuan amman hi voina kan ron offer tu poi amman hi sang ve tho don ani ti kha in lo te sakula chuan kan build in lo kan pa sak don nia ole ti khan CPU pahnih chu kan build zawa pakhat Intel pakhat AMD kan ti to kha AMD hi a processor hi 7500F ania Intel a hen 14400F nia tunlaya chuan changkhang Weber Pol DDR5 RAM amo ve ni tani ti chuan apart dang song song khachu board le processor khachu nang theilo ta apart dang song song khachu nang ani graphic card thleng khan in angani ti chuan china kan soi atira kan on soi zuai 50-50 review kan ti khachu kan ti thei don talowa video hi kan man ho de ula ka tungkar che dor kan hong to don sia chu wang chuanin zanina chuan
RTX 5050 hi review kan non nei thei do lo nak tu klam panga video danga nak tu emo kan man pele video danga RTX 5050 review hi chu graphic card dang tenen system ngai ranga enge performance kan endo na 3060 te kan vonga 3060 Ti 3070 di temo arem chan chuan kan vuanga 5050 tenen system ngai ranga enge perform dan FPS te enge a ti te ha kan enanga video dot le kan siam man ni chamin lo en sak le ngei bokula ti chuan kan offer bera kha chu chiang takin kan soidu chu kan offer kha ava chiang lo ve no ti takin rate thar ni lo win rate twin kanon offer ti kha min lo set sagula ti chuan online te pon lo en ula India rama thlom ber na in chena te po lo zong chin ula lo en chin ula kan price run offer tur le online rate kha ain thlau ve view don ni chu wang chuanin kan chu kanon ti thei chun tura kan ngaya ke ni pon lok na ringot le na tun lai re to wanga ti to ringot kha kanon lowa Christmas le kum thar present ni tur pa in kan thei anga tha kanon ti ve ni chu na kum lam panga te CPU build man to tel dona RAM te SSD te to tel dona ngatinge processor effect velo gan ti chon CPU pakhatian supercomputer pakhatian processor pakhat ba khi mamolo ni processor sang pakhat anei to chon atok to ni SSD le RAM te khajo vuwa bel char the china chuwang chon processor hi chu ala to ve ri don lova tin kan sei le du pakhata chuan nakum lampanga chuan thila to zela CPU indu gaming CPU te indu ni chuan use ate po kan call thin thawa tin use na zong hi achia tina ni lowa use cha oma chuan use apo leidan tu te po kan laron sayang leidan tur endan tur film khurdan tur te po ve ni ti chuan use na zong lei chu a tha chung lawa ma se use leidon khan film khurdan tur te oma a thange ni ti chian dan tur te pom khatiang te po kan laron sei chonga kum thara chuan use market te po aron vul le hlui mai the ni GPU van lai ang deuh khan chu wangin athar lei thei tan po athar a reng thawa tin a mix anga a then a hlui a then athar anga mix tu tan po a reng don thawa tin a hlui hlang vek ti mai ang use hlang vek lei du tan po a thalu tuk thawani zon dan le lei dan thiam chon ti te kha kanon sei du bokani chuan Christmas le kum thar hlim takin lo mangula kanin mule man talo ani point YouTube channel hi maintain har ve emema chanchu edit chungte video lak te hi how tak ve lu to gani chu wang chon kan ron ti le sam chu kan tu manga riat du in nei ni chuan le chumi chu ron soi te a chumi ron sil pia te a tin nei ni chuan video non siam te tin nei ni chuan comment sa te min lo da sakula ti chuan kan channel te min lo subscribe sakula min lo like sakula min lo share sakbokula in kan social media he kan active na ber chu Instagram a hian ania Instagram a Amaris Falkland tina oma ka kami lo follow sakula kan product te kan til zor shim hi Instagram kal tlang hian kan kal pui de ber chu ma chon min lo follow ngi donia ti kha anon sei du ani